in han hei u ke uma chani te ka u te nan lo thleng do na hei no in puat cha na sakhop me ke po mi ron hrila lungdai non thleng ton te man mo bak le kin ka tan thla hei lo hak me ka ni nia ni tu eng lao kan chung ka tan hian a hlu em em hei i an u fa te ho zong zong te kan u te chung kwa te lo welcome thin tu nia khuta uk an kalin zirna wangte na wangten an kal thina khate anga te lo welcome to an nia chin kan u fa the raymona youtube pasiam ma tang de to po a in thia nan lo ni to a khang atang to ni ba han kan chung ka ta nan hlu me man chung kwa hi chu wang chuanin hei kan u te pon the to pin lo welcome to ran tia ke ni po mi ron hril a ke ni po man mo bak le kin lo welcome to rin kan tan thla ni chan kan mu chak to a se bai te po kan chak to a kan lo welcome em bok ani hei an ma chani ten lo thlenge tha kan lo la ang so je je nen ale ta hian la la te un ya ha hian fa pa khaกันเรา welcome เจวินดูฟ้าอิน